Pathian tu thiang lim chiari ni lo ngai thlang o Joshua bung khatna tangin kanan ram la turin pathianin Joshua thu ape tin heti hi ani a lalpa chialo mosia thi nu chuan mosia rongbol tu nuna fapa Joshua hne na lalpan ka chialo mosia chu athita a thu chuan thola nangle heng mi puite nangle heng mi pui ho zong zong nen hian Jordan lui hi kan ula an ma ni Israel thate ka pekrama chuan kal ro mosia hne na ka soito ang khan in ke pha a in ra apyang chu ka pe vek ang seu thlera tang le he Lebanon tlang atanga lui lian pui Euphrates lui thlenga hi thoram zong zong nitlak na lam tuifin ria chau tak thlengin inram ri ani ang idam chung zong tu ma rengin an chil lawang che mosia hne na omang khan ni hne na po kom ve do ne ka ti thon lawang chia kalpo kal san top lawang che chak tak le huai takin omro an thla tu te chechama pe kalotiam tak ram kha heng ho hi ilwa tir don si a ka chia lo mosian dan zong zong zom tura thu apek che kha zom tlat turin chak tak le huai takin omphot mai ro ikalna apianga ilo hmui ngil zel theina turin iding lama emo ivei lama emo pensan house ang che he dan bu hian ika chu chhuasan lek su se chumi thu ziak zong zong chu izom tlat theinan chun le zan ingei tua jok turani ti chuan ikong te chu ilo tutluang zelanga ilo hmui ngil zel don nia thu ka pe chen ni nom ni chak tak le huai takin omro lau su la zam hek su lalpa i pathian chu ikalna pianga i hne na om zel don a lom ti in a soya Joshua mi dang te thu ape chuti chuan Joshua mi pui ho tu te hne na chuan ria mun wa fang ulangin mi pui te hne na e tur te bua sei ro khai ni thum chungin lalpa in pathian in ram lua tur apek chiu hi lua turin Jordan lui hi in kan do ne in kan don ani e ti in thu peng seu ti in thu ape a tin Reuben ho te Gad ho te Manasseh namzat ve tin he na chuan Joshua lalpa in pathian in cholna ape chewa he ram hi ala pedon siutia lalpa chalo mosian thu apek cheu hi hrerangang cheu in nupui te in fanau te le in ran rol te hi Jordan lui rala mosian ram up lo pe ka cheu chuan an omanga nang ni mi chak hwai sen ho zong ero chu in ral thuamin in lokai masa anga in unau te in lo tran puyanga lalpan in unau te chu nangma ni ang boka cholna apeka lalpa in pathian in rama pek chu an ni point an lua ve ma lo chuan ti chuan lalpa chalo mosian Jordan lui ra ni chuan lam ram in puala alo pek chu lama in let le anga in la lo adon nia ti in asoya tin an ni chuan ti tura I thu min pek zong zong chu kan ti zelange tin imitir na pia nga po kan kal zelang kong engkima mosia thu kan zom zel thin ang khan I thu po kan zom zelange lalpa I pathian chu mosia hne na om thin ang khan I hne na hian om ve phot mai ro se tu po I thu pek chunga hela thu I pek apiang zom du lo chu ti hlum tur an ni ang chak tak le huai takin om phot mai ro ti in Joshua chuan changa bung ni na Joshua Jericho kwa en thlatur mi atir tin nuna fapa Joshua chuan aram le Jericho kwa ti chu en fel te u ti in mi pahni sitim huna tangin aruk te in en thlatu ata na tira tin an vakala no chizwar pakhat aming Rahabi ina an valuta chuta chuan an thlengta a tin mi in ngai te zanina hian ram en thli thlai turin Israel mi ram en thli thlai turin Israel thla te an lo kale ti in Jericho kholal chu an thrila tin Jericho kholal chuan I ina lo thleng mi khwal te kha han hruai ro rampom pui en thli thlai tura local an ni e tia hril turin Rahabin hne na mi atira ti chuan hmeichhia chuan mi pahnih te chu a hruaya a thuk ru a tin an hne na
ni mi te chu ka hne na chuan an local nge mia ni ma sila khoi atanga local nge an ni zong ka hrelo tin heti hi ani a khothim kulkong ka khar hun don lai vel khan chu mi te chu an chuak le ta a khoi lama nge an kal tak po ka hrelo thwai ula in la pha nge ati a ni ma sila in chunga a hruai chawa in chunga aziza kong tian khom zinga a thuk ru ania tin mi te chuan Jordan lui lama kai thlengin an ta a tin a tu te chu an chwa vele kulkong ka chu an khar ta a tin an mut hmain in chunga an hnena chuan a han kala chu mi tin hena chuan he ram hi lalpan a peto chewa ai guta ramata in lo chwa khan lalpan tuifin ria sen kha ati kang sak chewa Jordan lui rala amor ho lalpan hi sihona le ogate inti boral tak lau dante kan lo hria a chu kan lo hriat vele kan hlawa mitini nan hlau chewa an zam zota nangma ni awang hian zam lo reng anom lo lalpa in pathian chu chunglam wana le hnuai lam leya pathian ani si a chu chuan hi in chunga hian ka khongai zia cheu ka lo lan tir ta ani a nangni po in ka pa chung te chunga in khongai na chu ron lan tir ve ula kanu le ka pa te kanu tra te kalai zon te le an nei apiang te chu zo ula thina la ka ta chu kan nun na hi min chan him sak turin lalpa ming chalin khongai takin ka hne na chha cham ula chin chana tak meu mi siam sak ro u khai atia tin mi te chuan an hena kan thil ti hi i soi chwa don lo chuan in thi ai kan thi ang ti chuan heti hi aninga lalpan ram hi min pe khuna kan khongai chia kan khongai chin I chunga rin om takin kan ti ange an ti a chu ti chuan tukvera hruizen thla an thlak thata a in chu khopui kultlang nga om ani si a kul chunga chuan a oma tin an hena chuan tlang lampanin kal to u khai chuti lo chuan a tu cheu khan an mulo dang cheu tuta chuan ni thum va bi ruang cheu aron tu cheu an kir le ma lo chuan chumi zo a ero chuan in kal le don nia atia tin mi te chuan a hnena I chemin cham tir ngot thi zongin thiam lo min chan tir don mai lo ni I chemin cham tir ngot hi zongin thiam lo min chan tir don mai hau lo ania ngai te herama kan lo lu hian he la sen hi imi thlak na tukvera hian lo tron bedang che tin in chunga inhena ipa te inu te inu tra te ipa chung te zong chu hrai lut vekang che tin heti hi aninga tupo in kongka atanga kholaya chuak apiang chu amalu chunga thi sen chu a omanga keini zong thiam lo changin kan om lowang tin tupo in chunga inhena oma piang te an chunga kut an thlak chuan kan lu chunga thi sen chu a omang amai ro chu kan thil ti hi I soi chwa chuan chiamin cham tir na hian thiam lo changin kan om lowang an ti a ani chuan in thu ang zel chuan niang hmiang a ti a ti chuan an ni chu kaltir ta a an kal ta a tin tukvera chuan la sen chu a tron beta ti chuan an kal ta a tlang chu an vetthlenga chu ta chuan ni thum a tu te chu an kir le ma lo chu an va oma a tu te chuan kong tluanin an zonga ni ma sela an mu zo lova chu ti chuan mi pahnih te chu an kir le a tlanga ta chu an chuka an kana nuna fa pa zo suan nen chu an vathlenga an chunga thil thleng zong chu an hrila tin zo suan hne chuan lalpan aram pumpui chu kan khuta alo pe tak meu mai thu changa ni lova chu mirama cheng zong chu kan ma an tui zel mai ani an ti a bung thumna Israel ten Jordan lui an kan tin zo swa chu jing thaka thowa Israel a thla te zong nen chuan sitim huna ta chu anin suana Jordan lui an vathlenga an kai ma in chu ta chuan an riaka tin heti hi ania ni thum china ho tu te chuan ria mun chu an va fang vela lalpa in pathian tu thlung bom le puitia hmau le vi chi ten an zon la in mu huna chuan in omna huna ta hi in suan ula zuyang cheu ama ero chu nangma ani nena an inkar chu tia tong sang ni emo ani turani nai suang cheu
ti chuan in kalna tur kawng chu in hre thei dawn nia tun hmaiin hemi kawng hi zong in la zawh ngai si lova tin tiin mipui te chu thu a pe a ti chuan zo sawn mipui te hnen ah in ti thianghlim ro naktu ka lalpan in zinga thil mak tak te ti dawn e ti a tin zo sawn puithiam te hnen ah chuan thuthung bawm hi zawn ula mipui te hma a kai ang cheu ti in a soya chuti chuan thuthung bawm chu an zawna mipui te hma ah chuan mipui te hma chu a hruai ta chuti chuan thuthung bawm chu an zawna mipui te hma chu an hruai ta a tin lalpan zo suan hnen ah mosian hnen a ka awm ang khan in hnen ah pawh ka awm dawn ni ti a hriat theinan voinah hian Israel ho zong zong mit hmua ka chawi mawi tan dawn che tin thuthung bawm zawn tu puithiam ho te chu Jordan lui in thlen chuan tui chu dai ula vau kam bula ding reng ro ti in thu pe ang che atia tin zo suan Israel a thla te hnen ah chuan lo kalula lalpa in pathian thu hi ron ngai thate u khai atia tin zo suwa chuan hemia hian pathian nung chu in zinga oma in hma hian kanan hote hit hote hi fote paris hote girgas hote amon hote zebas hote hi an hot chuak nge dawn ani ti in hri ang ngai te u leilung pumpui lalpa thuthung bawm chuan in hma a Jordan lui aka ne chu chuan Israel hnam te zinga mi som le pahnih namtin ayo a mi pakhat zel thlang chuak ang chu tin heti hi ani anga lalpa leilung pumpui lalpa bawm zawn tu puithiam te ka pha chu Jordan tuya a in nga ve le Jordan tui chhaklam atanga tui lo luang te chu a chat hlo anga ti chuan alo in hlawm ding hluah mai ang ati a tin heti hi ania mipui te chu Jordan lui kai tura an puan in ata an chhuah chuan thuthung bawm zawn tu puithiam ho te chu mipui te hma a chuan an kala bawm zawn tu te chu Jordan lui an va thlena bawm zawn tu puithiam te thlen te ke chuan vau kam tui an han ra vele bo seng chung zong hi chuan Jordan lui hi a kwang zong zong a liam reng thina chhaklam atanga tui lo luang thlalai chu ading ta a la fea zerathan ramat bul adam kho a chuan a in hlawm ding talua tin araba tuifin riat allama luang chhuk lai chu a chat talawa ti chuan mipui te chu Jericho zone taka chuan an kai ta a tin lalpa thuthung bawm zawn tu puithiam te chu Jordan luilaya leichara an ding ring meya tin mipui ho zong zong chuan Jordan lui an kai fai vek thlengin Israel ho zong zong chu leichara an kalkai ta veka bung lina hriat reng na lung an phun tin heti hi ania a hnam pumpui chuan Jordan lui an kai fai vek nu in lalpan zo suan hena mipui te zinga mi hi mi som le pahnih namtina mi pakhat zel thlang chuak langin an hena Jordan lui lai puithiam ho te din na lai taka mi sol lung som le pahnih la ula puphei ula ria mun zanina in ria na tura da ang chu ti in thu pe ang se ti in a soya tu ti chuan zo suwa chuan Israel a thla te zinga mi som le pahnih namtina mi a thlan chhuah te chu a kova tin zo suwa chuan an hena lalpa in pathian bawm hma a khan Jordan lui laia kai ula Israel a thla te an hnam za zelin mitin in lung pakhat theuh puang cheu ti chuan heng hi in zinga chin chiahna la ni dawn nia nakina in fa ten heng lung te hi eng in ti na nge ni le tia an la ron zo huna chuan nangnin an hnen a lalpa thuthung bawm hma a Jordan tui te chu alo cha ta ka wang ani Jordan akan lain Jordan tui te chu alo chat ta ani ti chuan heng lung te hi Israel thlaten kum khwa an hriat rengna tur ani hi in la ti dawn nia atia in Israel thla te chuan zo sen thuwa pek ang chuan an tia Israel thla te a hnam zat chelin Jordan lui laia mi lung som le pahnih an la a tin an ria na hmun na an pu pheya
chuta chuan an da tin thuthung bom zon tu puithiam ho din na lai tak Jordan lui laia chuan zosuan lungsom le pahnih a phuna chung chu tun thlengin ala reng ani motion Joshua thu lo pek tak zong anga lalpan mipui te hne na ti tura Joshua thu a pek chu ati zo vek ma lo chuan bom zon tu puithiam te chu Jordan lui laia chuan an ding reng meya ti chuan mipui te chu anin ti man maw an kai ta a tin heti hi ani a mipui zong an kai fai vek nu chuan lalpa bom le puithiam te chu mipui te mit hmuwa chuan an kai ve ta a tin riu bina thla te gat thla te le mana se namzat ve te chu mosian an hne na lo soito ang khan Israel thla te ma a chuan in ral thuamin an kaya ral thuama in thuam dia mi singli lai in do turin Jericho phaya chuan lalpa ma an kaya ni sumini chuan lalpan Joshua chu Israel ho zong mit muwa choi moya mosia an tri ang bok khan adam chung zong chuan an thi ta a tin lalpan Joshua hne na chuan puithiam ho thu sha tirna bom zon tu te kha Jordan lui ata lo chwa thu pe roti in a soya to chi chuan Joshua puithiam ho chu Jordan lui ata lo ta kha lo chuak to ro ti in thu a pe a tin heti hi ania puithiam ho lalpa thu thlung bom zon tu te chu Jordan lui laia ta an lo chwa puithiam ke te chuan khomwala ra vele Jordan tuite chu alwan pa nga in alo luang le a ama ang bok khan akwang zong a luang liam le ta dul la tin mi puite chu thlakhat nan ni somnia Jordan luya ta chu an chuaka Jericho chhaklam pang Gilgala ommun an kwarta tin chung lung som le pahni Jordan luya ta an put chwa chu Joshua Gilgala chuan aphuna tin Israel thla te hne na chuan nakin hnuwa in thla ten an pa te heng lungte hi engti na nge ni le tia an ron la zo hun chuan Israel ho te chuan Jordan lui hi leichara an kalkai ani ti in thla te chu in la shat tir don zuknia lalpa in pathian in mana tuifin ria sen chu kan kai ma lova kan ma a alo tikang chat angkha chak lo tikang chat ta angkhan lalpa in pathianin Jordan tuite hi in kai ma lo chuan in ma atikang chatta ani hi leilunga nam tin reng in lalpa kuthi alo chakani ti an shat theya lalpa in pathian chu kum khwa an thi theinan ti in a soya bunga na tin heti hi ani a Jordan lui pya thlang ma amor ho lal zong le tuifin rat kama kanan ram lal zong chuan an kai ma lo chuan lal pan Jordan tuite chu Israel thate ma a chuan atikang chatti an lo shatin Israel thate wang chuan an thin lung te chu alo tuizowa zam lo reng anom hek lo Gilgal huna ser tan thu chuti lai chuan lal pan Joshua hne na meilung chimte siam langin Israel thate hi an sertan atrum ni na tan sak le ro atia tin Joshua meilung chimte te chu asiama Israel thate chu vun mor tlanga an seratan saka Joshua an seratan chan chu hei hi ani ai gupta ramata chuak ho zong mi para kap mi zong te kha ai gupta ramata an chwa nu khan kong laka thalera an thi zota ani ai gupta ramata chuak ho zong chu ai gupta ramata chuak ho zong kha chu sertan sa vek an nia ama ero chu ai gupta ramata an chua thalera kong laka piang zong kha chu sertan an ni velo lalpa o an ngai thlak du lo awanga mipui ho zong ai gupta ramata lo chuak ralkap mi te china ti borala an omvek thlengin Israel thate chu thalera kumsom lizet anwaka lalpan chichama alo tiam to angein an thla tu te hne na alo tiam to hnu te tuile khoizuwa luang ram chu an hu ve phal talo ani ti chuan an thla te an mani aya adina te chu zo suan an seratan saka kong laka khan an sertan ani lo awangin sertan lo an lan ni reng sia tin heti hi ani a mipui ho zong ser an tan zo chuan an dam ma lo zong an ria mun mani omna thewa chuan anoma tin lalpan zo suan he na voina hian ai gupta ho mu sitna cheu hi nangma ni ata chu kalum bo ta e atia chuti chuan chumi mun
chu tun thlengin Gilgal an lo ti ta ani tin Israel thla te chuan Gilgal la awm hmun an khuara tin Jericho phaiah te chuan chumi thla ni sawm leh ni li ni tlaiah chuan kalhlen kutin an kuta tin kalhlen kut zawtuk ni la chuan chumi rama buh changdawi dim tel lo leh changper kan an eia tin chumi rama buh an eitu ka tang chuan mana kha a tlatalawa Israel thla te chuan mana chu an dong leh tangai bok hek lo chumi kum chuan kanan rama buh leh ba chu an eita zawk ani Joshua leh khandai keng mi pakhat tin heti hi ania Joshua chu Jericho khobula awm lai chuan adaka a han ena ngai te a hmazon loka chuan mi pakhat khandai phoisa kengin alo ding renga ti chuan Joshua chuan a han pana a hnena chuan kan lama tang nge ini kan mel ma te lama tang atia tin ani chuan ni love lalpa sipei ho te ho tua local kan zo ke atia ti chuan Joshua chu le a bokhupa chibeya boka anena kalalpan achalo hnena hian enge soitura nei ile atia tin lalpa sipei te ho tu chuan Joshua hnena ikepha ata ipei khok kha phelro idin na kha mun thi idin na mun kha athiang hlimani e atia ti chuan Joshua chuan a phel ta a athu thiang hlim kan chiar te lalpan kan zawai tan mal min som sakro se